mun pakata chuan mongho om khom na monastery an ti hi a oma tuna chuan ro san lo ni to in kumzariat vel kalta khan mongho chuan tharau sual chu chutlaya tui chun chua chuan an lo khung bet to ma se chu tharau chu alo chak tual le tuna chuan khovela aron zalen le ta a chuwa hnuwa po tharau sual chuan na tho ala ban san chuang lo tum khat mei che pakhat hian serle sang thil supernatural lam kai hnoi thil alo khoya wangin chu tharau chuan chu mi te chena chu alu chil ngal chot tui chun chu atang reng ta chu tui alo ngai na ta viawani mel swimming pool lo ama chuan a cham hlen tak mak mai ani chuta tang chuan swimming pool lo om tak a chenga piang an thi mak zel ti thei khopa lo oma alo chan pha mak deuh main chu tuya cheng te chu force chak tak mai hian tui tuaya apot pil dai mai thina chu tiang chuan nun na tam tak alo la nual to chu tui naman to chu dama chuak